in zavai in chebe vekule voina movie kan en ho tur hi American romance film kumsang ni som pukwa anti chwa Sunrise in Heaven ti ania novel pakhat Jane Hurst in My Sunrise My Sunset ti story ziak be chan mi nia he movie a hian achungdu pa Steve chu sipei GI ni in an chun eina hian achungdu nu Jane nen hian anin muta a Love at First Sight ti ang hian Steve chuan adu ngal meya ti chuan vapan hnaiin Jane chu ava bechanta ani ma se Jane chuan alo uksak lem lo alui du em tin lo changa Steve chu a shil hil tuk chuan o kadul tuk aron ti thut Jane chuan kal zero tin lo chang Steve a chan te chuan an lo chei zeu nen an pania chuan indu tunna alo piang ta Steve chuan naktu ka kalo huang cheti na kal santa a atu ka Steve chu vakal lein anin bele ta Jane chuan sipei ka date ngai lo tin lo chang le a Steve ero ala be dong lo ma se Jane chuan a bechadu tlat lo Steve chuan noi sang chungin akal sana Jane chu a chanu chuan adu ti alo shingal tlaya Jane chu apa Jim chuan email cha a sipei idei turani lo ti in lo shil chen apa hi sipei ho tu te zing mi ani atu ka Jane chu a chanu Julie chuan idu tin lo zota Jane chuan kapa in phal don lo ma se cute tin lo chang Julie chuan ipa shat lovin kan ti mei don lo tin lo shil ama se Jane chuan apa in shat ni chuan api te bula Nebraska a atir don ti aron shil ni tin mei chuan Steve chu Jane mutur chuan alo kala ma se Jane chuan apa tu soi shekarin alo bechadu faklo Steve chuan len chwa puya alo soma ma se alo nar thung chutia ni tina alo som ta ka wang chuan Sunday chuak turin anin bitluta Sunday zan alo nia Jim chuan afanu chu khoya nge kala tuma hanzota Jane chuan Julie nen movie ena an chuak tur thu soin anu po alo shil diam to awangin apa chuan dar som ma alo le turin atia Jane chu akalta a Jane chu Julie nen kalin Steve le Julie belpa te bula an kala Julie le abelpa in kiss chuan Jane le Steve te chu an ti shil hei ngei mei ti chuan an kal shang ta a Steve chuan adu thu te ron soin ma se Jane chuan enga fakalo ngai lo Jane chuan bial nu aneim tin ron zot ta thut Steve chu a shil hei tuk nui pa in mi padang ang kan lo tin lo chang anin kiss chep tia chuan Julie le abial pa te kha an lo kala ho a hun to thu an ron shil an kal cha tia chuan Steve chu aron pheya Jane chu avoi khatna tan a kiss ve ta Jane chuan anu le pa te bula chuan movie enjoy ice cream an nei thu asoya ma se anu chuan om dana chingin alo she thiam mai atu ka chuan Jane chuan college lama chan pakhat chu ei puya asom thu anu te ashila apa chuan alo zo chik mai Steve alo kal chuan apa chuan GI ni ti alo shingal adu puilo ti sha teu hian athil ti le na anei to em ti te lo zota Jane chuan alo chang khal zel ti chuan apa chuan an chain te sil turin atia Michelle chuan mak atile mei ma se Steve chuan poi ti lo teu hian sil turin a pheingal Jim ero nge om taka ko sa zui atui in lai chu tikhat turin ala te zui Jane chuan lo dangin ma se Steve chuan alo lazat zana chuan in mulein Steve chuan dollar zani somnga chau alo thule apa ina phalo tur thu soin apa ti dan te chu soin in chen arotta a te chuan Jane chuan apa bula chuan mangai thu te chu a han soya ma se apa chuan ala theingil fat tur thu te chu alo soisak Jane le apa te chu in hausuin an boita atu ka chuan Michelle chuan
Jim hne na an upa ve to thu te lo sei sakin Jim ru lo hne sak chu atuma an hun lai te alo sei sak Jim chu office lama kalin Steve chu gate lama lo duty in an hne na chuan a fanu chu adu phot chuan nei a phal thu a ron sei a chu thu chuan Steve chu a ti hlim kher mai a duty lai thengni chepin an nui ta vur mai ti chuan Steve le Jane ti chuan biakina in nein an hlim ta kher mai Jim po amit tui atlam mia mai ni he story tang hian hmangai na chu engma in a dang lo ti a chiang ta video thar lam hmuh num tak tak hmuh zel i duh chuan min lo subscribe saka min lo share sak turin kan nge nga la chu